Khaile thlirtu zawng zawng te Krista Isua hmingin chibai ka buk leh vek a che u. Lalpan malsawmin veng zel che u rawh se. Lalpa chuan in tawngtaina te chhansak che u sela, Lalpa ngei chuan in natna zawng zawng te tihdam sak mawlh che u rawh se. Hei kan hriat theuh angin nimin mai khan America ram pumah Thanksgiving kan hmang kha a ni a, kan hlim dar dar hlawm hle in ka hria. Vawiin hi Black Friday a ni a, chuvang chuan lawmthu sawi thil tih theihna tih hi ka rilru a rawn lang lian hle mai a, hemi chungchang hi han sawi ka duh a ni. America rama Thanksgiving an lo hman na chhan hi kan hre theuh tawhin a rinawm a, amaherawhchu han tuihnih ve thuak thuak lawk ila kan thusawi tum te a fiah theih nan. America ramah hian Thanksgiving hi November chawrhkar hnuhnung ber ni nga ni, the fourth Thursday of November ni hian an hmang thin a ni. A bul lo intan dan chu hetiang hi a ni a, England ram atanga Pathian zalen taka chibai buk duhtuten sakhaw zalenna zawngin America ramah 1620 khan an lo thleng a, anni hi Pilgrims tia koh an ni nghe nghe a nih kha. Tin, thlasik an tawrh hmasak ber chu an tan tawrh a harsa hle a niang, mi tam tak an dam lo a, thenkhatin an thih phah nghe nghe bawk a nih kha. Native America hnam zinga hnam chi khat, Wampanoag ho chuan chung mingo ho chu khawngaih an khawngaih hle mai a, an nun khawchhuah dan tur te an zirtir a, vaimim chin dan te, thlai chin dan te, ram vah a saman dan te, sangha man dan te chenin an lo zirtir a ni. Tichuan 1621 kum chuan hlawhtling tak maiin an thil chin te chu an lo sengkhawm thei ta a ni. An hlimin an lawm em em mai a, Pathian hnenah ni thum chhung lawmthu sawina an lo nei a ni. Tin, Wampanoag ho pawh chu sawm vein hlim takin hun an lo hmang za ho a ni. Tin, 1863 American Civil War lai khan President Abraham Lincoln-a'n he ni hi ram pum huapa lawmthu sawina a puang ta rup mai ni. Hei hi an lo thlai chin an lo hlawhtlin avang te leh an nun khawchhuah avanga Pathian nena lawmthu sawina a ni ber a, chu chu vawiini thleng hian an lo chhunzawm ta zel a ni. America ramah hian Kristian te chauh lo pawhin he ni hi lawm tak leh hlim takin an lo hmang ho ve ta zel a ni. He ni hi an ngaihlu ve em em a, he ni lo thleng tur hi an nghakhlel ve em em thin a ni. Hei Kristian te kher lo sakhaw dang mi hrang hrang te pawhin. Heti laia thil tha tak mai nia ka hriat chu he Thanksgiving ni hian Thanksgiving ni lo pian chhuah dan chanchin hi kan sawi chhuak fo thin a ni. Sawi chhuah a ni fo thin a, chutah chuan Kristian sakhua zalenna beiseitute zawngtuten he ni hi an lo tih chhuah a nih thu hi kan hre nawn fo thin a ni. Hei tak hian Thanksgiving ni hi Thanksgiving ni hian Lalpa a chawimawi a, Lalpa a ti ropui ka ti ve tlat a ni. Chutia sawi loh theih pawh a ni lo a ni. A chan chu hlim em em, lawm em emin hnam tin chi tin sakhaw tin te hian kan hmang a. He ni ah hian Thanksgiving ni lo pian chhuah dan chanchin kha sawi chhuah a ni thin a. Kristian ten Lalpa hnena lawmthu sawina an lo neihna atanga intan a ni tih hi an hre vek a ni. Chuvang chuan he ni hian Lalpa a chawimawi a, he ni hian Lalpa a ti ropui a tih loh theih loh a ni. Hei Bible-ah hian lawmthu sawi na chungchang hmuh tur tam tak a awm a, chung zinga ka ngaih pawimawh zual te han thur chhuakin han sawi dawn ila. Heng atang hian lawmthu sawi thil tih theihna kan hmu thei a ni. Tunah pawh America ram hian lawmthu an lo sawi avangin America rama cheng zawng zawng ten Pathian an lo hriat phah a. Kan ti thei ang a, Pathian an lo hriat phah a ni. An ring emaw ring lo emaw chu thu hran ni rawh se, kan lawmthu sawi chhan kha an hre hrim hrim ta kha a ropui ka ti hle a ni. Tichuan hei hi America Lalpana a chawimawi zelna chhan te zinga pakhat a ni tih lah Kan uar lutuk em lawng chu maw? Kei chu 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 ka pawm deuh hmak mai a ni. A chhan chu Bible-ah ti hian kan hmu thei a ni. Davidan lawmthu a sawi thu kan hmu a, chu chu Chronicle pakhatna, bu khatna, bung 60 chang 34 a ni ah khan kan hmu thei a ni. Aw Lalpa hnenah lawmthu hril ro a ni chu a tha si a, ngilneihna pawh kumkhuain a awm dawn si a, a lo ti a ni. A va han ropui em ve aw! He thu hi a makin a ril ka ti khawp mai a, Israel fate kha Pathian lak atangin an hel a, sual an va ti a. Tichuan, harsatna na men lo an tawng ta thin a, chung hunah khan an inchhir a, an sim a Lalpa hnenah an lo let leh ta thin a, chutah chuan he thu hi an chham thin. Aw Lalpa hnenah lawmthu hril rawh u, ani chu a tha si, a ngilneihna pawh kumkhuaiin a awm dawn si an han tih chiah hian Lalpa hi a awm mai mai thei lo va, Lalpa chu a ngawi mai mai thei lo va, an hnenah lo telin Lalpa chuan a tharin mal a sawm a, an sualna zawng zawng te pawh a ngaidam leh thin hi a mak em em mai a ni. Chuvang chuan Davida ngei te pawh hi Israel lal te zinga lal duhawm ber an theihnghilh theih loh a nihna chhan pawh hi ni ta a ka hriat ber chu Lalpa hnenah thinlung takin a lawm a, tichuan lawmthu a sawi fo thin. A lawmthu sawina atan hian a hun tam tak a seng a, a neih thil tam tak pawh a seng tih kan hmu thei a ni. A va han ropui tak em! Tichuan kan Lalpa Isua ngei pawh hian lawmthu a sawi thin nia mawle. A van ropui ve aw! Luka bung kua sang 60 ah te, Luka bung 22 chang 19 te kan hmu thei a. Hei lo pawh hi hmun tam takah Lal Isua hian lawmthu a sawi thin a nia. Tin, chhangper panga leh sangha pahnih chuan la a van lam enin mal a sawm a, a phel a, mipui hma lui turin a zirtirte hnenah chuan a pe a, a ti a, van lam enin mal a sawm a, lawmthu a sawi a, tih tak hi hetah hian i ka rawn tarlang phak lo deuh hlek a, thui deuh zia a ngaih avangin. Chuvangin. Lal Isua hian lawmthu a sawi fo thin, Lalpa hnenah hian Pathian hnenah lawmthu a sawi thin kan tih kan hmu. Chuvang chuan e Lal Isua hi Pathian chungah a lawm tak tak bawk a, ka ngeiin lawmthu a sawi a, thil tiin a lawmthu sawi chu a lantir bawk a, chuvangin Lalpa ngei chuan a chawi mawi a, E, hming chung nung ber nihna pawh a lo pe ta a ni tih kan hmu thei awm e. Tichuan, Philippi bung khat chang thumah khan Paula'n lawmthu a sawi thu kan hmu. Paula hi Pathian chungah hian a lawm tak tak a, a lawm nasa em em mai a, lawmthu hi a sawi fo thin a ni. Tichuan, amah ngei pawh hian ti hian a ti, Lawm fo rawh u, ka ti leh pek thin ang, lawm rawh u a ti. A dinhmun en chuan lawmthu sawi thei rual pawh a nih bik loh hun hi a tam a ni, mahse a lawm thei em em mai a ni, Paula hi. Heti laiah pawh hian ti hian a ziak a, Ni hmasa ber atang khan tun thlengin chanchin tha puan darhna a in tel ve thin avangin ka hriat chu apiang cheuhin ka Pathian hnenah lawmthu ka hril thin. Nangmahni zawng zawng ka tawngtai sakna cheu apiangah hlim taka dil fo in a ti a ni. Chuvang chuan Paula hi a lawm em em a, thinlung tak pawhin a lawm a. Tichuan, a lawm thusawiina a tak pawhin a lan chhuah tir a, hei vang hi a niang, chanchin tha hriltu zingah pawh hian a ber tih zawng a harsa ang, amaherawh chu a hming hi kan lam nasa em em mai a, khawngaihna chanchin tha puangtu ropui a rawn ni ta nghe nghe reng a ni. Tichuan, dawt Daniela'n lawmthu a sawi thin tih Bible-ah kan hmu bawk. Daniela bungruk chang sawmah, Tin, Daniela chuan thuziak chu hming ziak hnan a ni tih a hriat ve leh a inah a lut a, a pindana a tukverh te chu Jerusalem lam hawia hawn a ni a, a hmaa a tih dan ang bawkin ni khata vawi thum a thingthi a tawngtai a, Pathian hnenah lawmthu a hril a hrilh a, a ti a ni. He a dinhmunah hian Pathian hnena lawmthu hril rual a ni tawh lo a ni, Daniela hi. Mahse Pathian hnenah lawmthu a hril a ti. Pathian hnenah thinlung takin a lawm a, Pathian hnenah lawmthu a hril a bang ngai lo tih kan hria a. A lawm em em lai phei kha chuan a va han sawi nasa dawn em. Hetah hian mang an tawp khawk a chungah a thleng dawn tih a hriat hnuah pawh lawmthu a la hrilh theih cheu nia mawle. He nun hi a ropui em a, chuvang a ni Lalpa pawh hian Daniela hi a lo chawi mawi a. Enge Lal pathum ngawt mai, Emperor pathum ngawt mai khawn bawl ah pawh an duh ber ni thei khawp a, khawn bawl tha leh ropui mifing nihna a lo chan theihna kha hei vang hi. A ni ngei hian ka ring a ni. Chu chuan lawmthu sawi thil tih theih zia hi a rawn lan chir tir em em hian ka hria a ni. Tin, mak deuh mai chu thil nung pali te leh upa 24 ten lawmthu an sawi tih thupuan bungli changkuah kan hmu ti hian. Tin, thil nung te chuan lal thut phah a thu a, chatuana nung renga chu an tih ropui a an chawimawi a lawmthu an hrilh apiangin upa 24 te chu lal thut phah a thu hmaah chuan an bawk khup a, chatuana nung renga chu chibai an buk anga a ti a ni. A van ropui em ve aw, chuvangin thil nung pali te leh upa 24 te pawhin Lalpa hnenah chuan lawmthu an sawi thin, lawmthu an hril thin tih kan hmu thei a ni. Tin hei, Samari pharin Isua hnena lawmthu, Isua hnenah lawmthu a sawi thu kan hmu bawk a ni. Hei hi Luka bung 17 chang 15 chang 16 ah khan a ni a, ka chhiar tawh lo mai anga phar 10 an awm a, tichuan Lal Isua khan a lo tihdam sak ta vek mai a, an dam a. Tichuan an lawm em em mai, chutih lai chuan pakua te kha Khawiah nge an kal kan hre lo. Amaherawh chu an zinga Samari kha Isua nena let leh vang vanga lawmthu a va sawi tih kan hmu a ni. Lal Isua pawh kha a lo lawm hle a, a chungah khan tinlung takin a lo lawm a. Chutih rual chuan ti hian a sawi a ni, Khawiah nge pakua te khan awm tak le? a ti. Vawiinah hian maw nang leh kei hi kan za chungah Lalpan ni a chhuah tir a, kan za chungah ruah a sur tir a, kan za a chungah boruak thiang leh thlifim te a len tir vel a, ei tur in tur te min pe theuh a, mit kan nei theuh a, hnar kan nei theuh a, taksa, body, a awm tur zawng zawng a famkimin min neih tir a. Chutah chuan Lalpa chunga lawm em em bik leh Lalpa hnena lawmthu sawi fo hi an awm thin a ni. Thenkhat erawh chu chungah chuan lawm thei reng reng lo, Lalpa chu a fair lo, Lalpa chu a fair lo a ni, a rorel dan hi a dik lo a ni tia la vui la vui thei te hi kan awm kan awm zuk nia maw le. Amaherawh chu maw hengaiin Lalpa chungah lawm em em a tih takzet a lawm a, lawmthu sawi thin te chungah hian Lalpa hi a lawm em em a ni. Kan fate chungah kan tihsak a inang theuh. Kan hnena lawmthu sawina chang hria lawm em em chu maw pek belh zel kan chak. Mi chungah eng eng emaw kan han tihsak ve a, a hmingin kan theihna tel miah loin an lawm thiam em em a, an lawm em em a, lawmthu an sawi mawlh mawlh mai chu tih zel a chak awm a ni. Chuvang chuan vawiinah hian lawmna chang hre em em kan awm laiin lawm thei miah lo hi kan awm bawk a nih chu. Amaherawh chu Lalpa chu lawm fo te hnenah hian a lawm em em thin a, chuvang chuan a dang pek belh zel hi a chak a ni. An lawm hmel kha hmu a duh a ni. Chu tak chu lawmthu sawina thil a tih theihna chu a ni. America pawh a ram pum huapin chhungkua zawng zawng a ring lo zawng zawngin lawmthu kan han sawi ta mup mup mai thin a ni a. A then chu ti ve mai mai ei ina lo tlak ral mai mai pawn awm a ni mai thei. Mahse thenkhat chuan khun khan deuh hian lawmthu an la sawi asin. America hi maw thlarauah an pachhia an tlachhia te kan ti thin a e, amaherawh chu khun khan tak mai tih tak zeta Lalpa chibai buk tui tam tak a tam zawk hi an la awm a ni. A chhia hnih khat avang hian an mualpho mai mai a ni. Chuvang hian America mite chungah hian Lalpa hi a van lawm dawn em ka ti thin a ni. Kohhran hmasa te khan lawmthu an sawi. Tirhkohte thil tih bung hnih chang 40 paruk li sarih hei chu ka rawn chhiar ange. Tin nitin rilru hmun khatin Pathian biakinah chuan thahnem ngai takin an awm thin a. An in lamah te pawh chhang an phelh a, hlim tak leh lungawi takin an chawn ei thin a. Pathian an fak a, mi zawng mi zawng zawng lawm zawngin an awm thin a. Tin, a chhandam mek apiang te chu Lalpan nitin an hnenah a tel tir zel thin. A van mak tak em! An lawm em em a, lawmthu an sawi a, Pathian an fak a, Pathian pawh an lung a awi a. Chutah chuan thil rah lo lang mak deuh mai chu ti hian a awm a. Tin, a chhandam mek apiang te chu Lalpan nitin an hnenah a tel tir zel thin. An pung thur thur mai a ni tih kan hmu a ni. Chu chu Lalpa a lawm leh lawmthu sawina thil tih theihna rah lo lang chu tirhkohte ah pawh hian kan hmu a ni. Vawiinah hian he nun te hi kan entawn leh. E kan nuna kan seng luh leh a va han pawimawh em? Mimal nunah pawh, chhungkaw nunah pawh, kohhranah pawh, khawtlang huapah pawh heng nungte hi kan seng a van pawimawh em? Lawmthu sawi chuan thil tih theihna mak tak mai a nei a ni. Tichuan heti laiah hian Bible chang pakhat rawn tarlan ka nei bawk a, hnuaiah hian Psalm sawmngana chang 23 ah Tu pawh lawmthu sawi inthawina hlan apiang chuan mi chawi mawi thin a, hei hi Lalpa thusawi a ni. Lawmthu sawi inthawina hlan apiang chuan min chawi mawi thin a ti a nih chu. Pathian a lawm tak tak lo chuan Lalpa hnenah lawmthu an sawi thei lo. Pathian a lawm tak tak lo chuan ran thisen sengin emaw neih sengin emaw lawmthu an sawi thei hauh lo a ni. Mahse chutianga Lalpa hnena lawmthu sawi te chuan E Lalpain an chunga lawm em avangin Lalpa pawh hian malsawmna mak tak tak mai anmahni hunah an tuchhuan thleng pawh hian Lalpan thil mak ropui a la ti chhunzawm zel a ni. Chuvangin he lawmthu sawi kan tih hi thil na mai a lo ni lo va. America pawn vawiinah hemi rah hi kan la seng zel a. Chuvangin lawmthu sawitute kan nih chuan kan lawmthu sawi hian thil a ti thei a. Kan lawmthu sawi khan thil a va ti thei ni ngawt lovin kan sawina Pathiana khan thil a ti thei mawle. Chu chu a lawm tlat alawm. Kan lawmthu sawina chu a tan inthawina ang a lo ni a, chu chuan min chawi mawi a ti a ni. Chuvang chuan ani pawhin a lawm a, kan tana thil tha ui loa hian, ui ngai loa chuan thil tha te chu kan chungah a rawn thlen tir a. Chu chu lawmthu sawina chu thil ti thei tak angin, thil tih theihna angin a lo lang ta a ni e. Chuvangin vui vui a, Lalpa hnenah hian a fair lo titu ni lo a, lawm em em a lawm thusawitu i lo ni zel ang u. Tichuan van lam malsawmna, lei lam malsawmna, thlarau rilru taksa malsawmna hi kan dawng zel dawn a lo ni e. Chutichuan lawm thusawi thil tih theihna rah hi kan sang zel dawn a lo ni. A thute Lalpan kan za tan mal min sawmsak rawh se. Amen.